AMA official channel atangin sibai vek ule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be share ni ti kha min lo riat sak don ya Pasaltha Hrangkunga bung somli le pangana ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte cho an fa kham chuan man mo tak chuan Hrangkunga nu mun lama chuan an liam tanghal thuai thuaya chulai mun an thlen chuan mak an ti hlom ngei mai kham le lungkhok rok tak taka te chuan an kalzel khania chutianga nula mani chole ngalin akal the holong ti po an ring hlom hle ani rammi tenge niang ram huai tu te mo zokin an shoi ni nge an ring hlom hle boka Hrangkunga nu chui top na mun chu an thlengta chulai chuan walupa chuan ole helaya hian lo hlomila Hrangkunga le kan Pasaltha then khatheu khan nu han bi zui sela a tho me kan kal hok chuan nu ma kan chil phul palange a boi thak jok palange han ti chuan wal rol ho po chuan thul chol na ram chang chu an han tap ngal hloma hadam tak chuan an lo thut hloma Hrangkunga chuan wana chu han lamin tite local vete nu po min bi pui thei don lo ma han ti chuan walupa po chuan ni don te take wana wakal ve tak te khai alo ti ve vat boka in thlarung ru tak chuan wana po chuan azui ve ta nge nge a Hrangkunga chuan nu ma hoilam kha alo bi lok to wangin han chui juna turpo an thle mai ol samang reng tak chuan nu po an chui thei ta zela thui fe mai an nu an chui nu chuan lung phishit mun an thlengta chulai chuan nu ma an mu thei ta hau lo mai Hrangkunga me po chuan mak atiin nula le ngal chu tiang taka nu ma nu chia lo chu ama mai zong ni in a the thei ta hau lo arammi an ni ngai po aring riawani mi hring hruai bo chu ni sela chuan midang nu ma po kha mu turam ngai tur khani mase midang nu ma om reng reng alang hau bok si lo ne thil dang ni thein an ring to hau lo wani khuala chu alo tlai to in ni po atalek lek to a Hrangkunga chuan ngoi tu hei khuat lai to viau maya nu mala bi fuhar em mai bok nen engtin nge ro kan rel ta kang kan thian temin ngandalama khan kirle ta phot me o khai a han ti chuan an zawai chuan an kirle ta dam dam hloma an va po nu chuan an chan chin chu Hrangkunga chuan han soi zar zara atopa chuan engtiam zel tur nge niang tin kan ron kirle ta ri ni hi han ti chuan an thum mar hloma walupa chu ron ding chhokin ole khatiang khathilom dan ani ta ka chuan tlangwal som vel kha khua han ho ta ula kan lal hena thu han thlen ta ula midang zong chuan helai hian buk sualin kan lo ria kang naktuk lama ria cho fai than hem zok nen min ron fit le mai donia a han ti chuan lunji nga ta thian ho chu kholam kal tur chuan an tho ta sang sang hloma an ni ho an liam nu chuan ria buk sual chuan an boi vel tanghal sup sup mai zan khat riana mai tur chu an ol sam kher maya rei lo te chuan an pe ta mai renga ria cho fai po an in ring ruwek hloma then kha chu zan ria boi pui chuan an vir ta thuai hlom mai ti chuan zan ria te an bar zo nu chuan buk tu la chuan mei pui hmun eng moza ta chuan an han chepa an kil bial lui hloma an nu chui chung chang chu an soi khom lai mai an Pasaltha le tlangwal ten nu an bi fu thei to lo chu Hrangkunga chuan aron bi fu ngal chat thei tu makan ti ziate Hrangkunga chu an tuk lo ziate chu an soi lai hloma Hrangkunga te ho chu walupa le an Pasaltha deuh te nen thupui vai thei tur chuan me pui che khat chu an kil ve boka walupa chuan Hranga enge rin dan te nei khua tlai deuh to bok nen nu han bi fu po kha har to viau mel bok nen naktuk lama chuan en tin nge ma kan la kang a han ti chuan Hrangkunga chuan angai na tak po ka rewak lo mai hei kan nula hi ama thuakal zong ani pen hau lo mai chu wang chuan nu po hi bi fu po har pa hle ni in ka ria chu wang chuan ma son dan tur po soithiam har khop mai han ti chuan
Pasaltha dang te po chuan ni e Hranga zara rin ai takin nu po kan bi zui thui ta viau zo ka lo mole ke ma ni ngot zong ni la hei chen hi kan chui thei hau don lo ni ti po thil chiang sa reng ania kanin poi fak chang lo sela Hrangkunga zong kan tluk phak rol ani lo ti po chiang ta hle mai an lo ti ve sap sap lama Hrangkunga ro chu zak hle mai chan me wa hanin fak chu nuam ti lo kher maya Hrangkunga chuan mai thina a ke ti engma om hau lo in zara kanin chui fu pal ve mai ani hi mani in engma ti thei kanei hau hle nem chu tianga min han fak vak na tur a om bi khau lo wani o ti in alo trang ve boka atuk lama malak dan tur po anan soi nak thin na in soi thei vak an nei bik lo wang chuan an ma ba ka khan zau zo ka nu bi le chau chu an soi thei chuan ta ti chuan zan te alo rei don ta ka chuan mut zai an rel ve le ta hloma atuka chuan tuk thuan chu ma ta ka an bara man mo tak chuan an no bi top na lampan chuan an liam ve le ta ngal dum tuma walu pa ho chuan Pasaltha te chuan man hroi zela an no top na an thlen chuan walu pa chuan ole hei kan no bi lai hi mu har sa hle na chungin kan Pasaltha le Hrangkunga te hian han bi masale phot sela kan lo ngai chang le ri don ni o an ti chuan Pasaltha ho chuan an ma ba ka che chuan an han bi tran le ta rei fe mai an bi nu chuan an be dong chu an thole hal mai thin an pialoki ngo cha tha tak le kham cheng che tak tam na mun ania chulai hmuna an kal chang po chuan thom an thena sa thei via wani chuwang chuan aw rong ngo an ti pha reng ani Hrangkunga chuan chu ngo chu a thlir wangwanga walupa ne na chuan solai ngo so eng ange a leilung omzia a han ti chuan walupa chuan songo so aw rong ngo kan tia solaya kal to reng thom shelo anom ngai lo hial ome chuwang chuan a ming po so an phu ani mel viau mai a han ti chuan Hrangkunga chuan han ngai to wangwang chuan an nu chui khan songo so apan riawa a hriat awangin chulam churin zon phei mai thain a heta riau mai walupa ne na chuan wana nen hian kan lo wakal de wanga kan Pasaltha ten helai vela hian nu lo bi zui zel phot sera thange a han ti chuan walupa po chuan ni e ingai dan le ma se phim khur le ula a han ti chuan Hrangkunga le wana chuan thilom zia chu ria in an kal ngal ta wangwanga chulai ngo an thlen ma du chuan korrom thuk tak alo oma akan na lai tur po anan zon gel po in awang hle mai ma se Hrangkunga ten anan zon viau ta ka chuan tlema kan ol sam na lai deuh tur chu an muta rama rei fe mai an be nu chuan an kan ve thei ta rama korkama chuan nu ma anan zong le phota nu ma mu tur la awangang mai ma se be dong haulo chuan an wa kwal zela rei fe nu chuan nu po Hrangkunga chuan a mule ta nge ma se a chian lo ema wang chuan a thian te han thil ngal ngo chu ti chi ni na thelawa an han chui chin ta ngola chu a cha thain a thim rum mai bok nen nu ma mu chu har satak ani to Hrangkunga meu po amit phim tak po chuan bi fu harati helani lompa a boi thak le maya hei nu han bi fu la chu a har sa em to mai bok nen helai mun te kan phek zon mai lo chuan han ti chuan wana po chuan ani khop mai kan thian te ka vapun taila kan dap chok mai long mo han ti chuan ti ngai na awang ani ber mai hi mo alo ti ve thoya wana chuan kawakir le nge kan thian te ka vupun nge nagin helai hian min long hak la ti in akal tanal dal mai Hrangkunga po chu angai tuna kal thui kher maya khomu choi bo te po an no pan lai deuh chuan an soi refo to a ma se thil an hriat chian ve thei china chuan chu tiang lam thom reng soi po an hrengai to lowa chu ti lai chuan hei tu na la khomu choi boi ang deuh mai in nu chui hlei thei lo khapin nu la bo chu an boi pui ni sia han zon dan tur po an thiam lo viau mai ma se an rin dan chuan an be ve phot angai ni tuma an thian te ho zinga chuan hetiang lam han thredeu tur om po anom big bok hek lo nen helai ram hi
an va dar vek angai hial ome ti in angai tu vang mai refe nuwa chuan an thian te po an ron thleng ve ta Hrangkunga rot ma ai tha han pau chuak pui tur an hriat bik lo wang chuan in sem darin chulai ram chu an dap chuak dor ani an han in zar phara an tuam chin po zawng yan mai an ma zon thau chu chiang takin an dap tran ta khwar chiale khambak bahaila atam na ro e ma se thil zong ani bok nen khoilai mai po chu an dap chiang le zela ma se nu ma chu soilo ari mara po hriat tura thei hau lo cha chhun fa khuna mek chuan an hoi hai hlom hle mai mun rem chang lai dewa chuan cha chhun han fak phota chongnulam po an bengor kher mai ango azaw hle na chungin an thanem bok nen niat lak don mek chuan an dap chuak ta der maya ma se an mi zon chu an la mu chuang hau bok si lo nen an be dong ta viau maya walu pa chuan ole tlom ngai tak le tai matakin in be tang renga in chuanom hle ni ma se chu ti chung po chuan nu ma po be se na min siam sak thei tur om reng kan mu bok si lo nen ril ru in arabo azong ru riawa ma se lu sei tlangwal kan ni a kan be dong mai tur po ni lo kan thiaten aria chafai anun pulut le bok nen khoi molai ram chang handa pila aria buk po kan sual do ni o a han ti chuan an thlang dewa korte ka ma chuan lungpui rin chan chuan buk chuan han sual tang hal mol mala kor tui te chu an buk kot mai chuan mau tui don chuan an la an duam mang reng hle mai khua ala tlai chiat lem lo wang chuan zan ria me tu chu Hrangkunga le wana chuan zon tum chuan an tek chuak tang hala ngo thabok ne sa po an latam hle a thui tak po an kal ma ho chuan sajuk tuainal tak mai hian chulai kortui chu alo dot ve khal lai chu an zuk mo fu ta lop maya ngon noi thim khup mai ani bok nen chu sajuk po chuan alo mu mai bik lo ni che kang chu Hrangkunga chuan ngai tak thleng chuan ave thei ta tlat mai chuta uluk taka tin wangin a han kap throi maya sajuk po chu khek tuarin a zuang zoka ma se apia mai thingkunga chuan in tau dotin ata hlom tok mai wana chuan rang taka tlan pheng hal mai a han tum chuan Hrangkunga chuan khai a lo langak sam ro ala thi chen ro chuan atlan le hlau dange asar hulai chuan thui deuh atlan thei thin ania a che so ngai chang phot mai teng a han ti chuan wana po chu a thu vele taria rei deuh hlek an thlir nu chuan a che zui tarem lo bok nen an pan phei ta tham thama an va thlen chuan chu sa juk po chu alo thi fel der to wana chuan eng tin nge niang hei alian fe mai sia han zon do nila a hu pur om viang mai bok si nen han chan do nila hun adu rei bok si han ti chuan Hrangkunga chuan ni e a boi thak khop mai kha lompa kasila hian keng telte ka han puchin don te renga han ti chuan wana chu meng phok kher mai ma se eng ma selo chuan Hrangkunga silai chu lak saka chutiang em han putur chuan a thian pa hian tha nei em don em ni ti in angai tu hialani Hrangkunga chuan a ke male ke hnunga chuan han la in a kaukia chuan ol samte chuan a han lang et maya mak ati kher mai lompa kalma satet in Hrangkunga chu kalna tur kong chu alo kian thoya rit ti mel po chuan alang hau lo thian pa hi alo la chiang lo hle mai ti chu ama le ma ain thil ru mol rengani anunga chuan zui pa in a thlek le ngoi mai thina Hrangkunga la chu akal mia mai box si nen a dor tor zoka ama chau chuan anui le vur thin heti ema a thian pa lo chak mai hi mak takani man kunga te khan bona te khan han chau ve khang lang zong anui zat thak mai zong ani e an tha chiang lo ematin ni ti in ama tok chuan anui le huk thina rei yak lawa chuan an buk po an nai hle to Hrangkunga chuan asajuk put chu han ngata lompa I ha tomi a han ti chuan Hrangkunga chuan ni hi ka thlen zawng lo ani hi ti in thing tuai sat ngal thuaya a ke pani chu phuar kapin thing tuai chu rol ngal wada wana nen chuan an zon ta
rit ati kher mai pai tak tak chung chuan buk chu an thleng ta sama an thian te ho po an lo lom kher mai an phul hlut loma valu pa chuan kha kan pasal tha ten sa non hone a chan lam chu kan lo tum ve don ni o a han ti chuan tlangwal te chu phur takin an phengal sung sunga Hrangkunga te chu an nek son zung sung mai lo in rol ve an tum po chuan an phal der lo an nek ka chuak zung zung zela hetiang hi an chin thin dan ani ve reng boka enganga chak police hetia an phal lo na lantinan han nek ve hi thapui chwa kel patan tro tur ani ngai lo ni an bor ne boka re lo te a chuan an chan zo ta thoi renga an chhum hala sajuk chek nen zanri an bar don ta bok nen an hnim ru phian mai mi bo zong lo cham an ni ti po an hriat don hleng em le ma se an thiam om viau tho an lo cham be dong ti har tu tan po tha viau ani sajuk chek hi sakhi chek te angin soi lo lem lo ma se tu ve viau thawa phur tak chuan mei an bil sau sau hloma leng len hun vela chuan zanria popor tak chuan an bar ve ta a ti chuan atuka po chuan an han da plate siama ma se nu ma emo an mi zon emo be se om deuh hlek po mu an nei hau lo an be dong relu hle to mai chu tiang chuan tam fe an be ta a pi lam te po an kai phei zela ma se an be se na chu be dona chuan aron thak ngal zel zong ani e an be dona thui ta hle a lu seite danin ni sari an zong ta der mai khuwa tangin eitur an ron chop sak thina eitur lampo an la cham lem lo wani anan soi khom po chuan an be dung tlang to hle a atok chu ni sari an zon na ani to dona wang chuan valu pa chuan heile tlangwal rol te in tlom mai na sang hle maya chu te chung po chuan kan mi zon hi athang chin hriat har em mai bok nen nu ma bi fu har bok si nen be don thak talam ma chu ni e in thiam omin in pakom tak set setani naktok chom halam kana han mulo chuan changel kan zon ho me angai to don ani chuwang chuan tu po in kan hre thiam tu rangai la khoi molaya athlum to te po ani mai thei heile chen chu cholo chuan anung zo to lo mai thei ni han ti chuan tlangwal ho po chuan an lo trom pui hle hloma atuk lama zong le tur chuan zanrei lam to ma chuan mutzai an rel ta hlamani Hrangkunga po a be dong rel ru viau mai nu mala a mu chun zom to hau mai bok si lo nen rammi ten an hruai ni ngai chuan angai ve ani choma an zon le po chuan engma ma son na an nei chuang leilo valu pain alo soilok tong chuan mai wang lok tak chuan an ho ta ngoi ngoi hloma Hrangkunga po ai ngai tu na sakher mai engtia khatiang em ema nu malang theilo nge aniang ti po angai tongut maya midang biak na po ashame ulo lo cham ni hi athil du lo le tlom lak na zong takani wangin damina mo thina mo a munge turani engwanga mulonge an ni ti chu ai ngai to ul theu mai an bok sakna ma saber mun an thlen chuan khomi te po an lo nual to a helai hi khuwa tangin a hla viau lo reng ani chulai tang chuan changel tum an zon hong to don ani chutia an ji khut thut lai chuan Hrangkunga chuan a thian te chu a han kheu sang hlomin fal deuh hleka chuan a han kalpuya keizong katlom na riau maya khalai vela khan anom karing tatani ma se ani lo ve thei tho boka ria cha phai kha in nei hlomem a han ti chuan van le chun kung la chuan o he kan lak ve nu le an ti chuan nang ni chu lo han ho ve taula in phai sa kha kalo ak ve nge zan khat le ka mo chu ka han be le sham te anga han ti chuan an ni ho chuan khaya chutin min har hongot bik thei su khai keini point ron ju che kan du ve riaw ania an ti tak la ta chuan an nep thei ta bik lawa an pialam mo chu an pan tangal wang fanga Hrangkunga chuan ngun taka angai to chuan nu malang mi lo tur chuan thingkunga an kalangai ti chu angai to chhok ta tat mai a thonghal huaya a thian te po chuan an lo thlek thoi lama enge mo soi be sei tak chuan an lo en ha hlom mai Hrangkunga chuan ka ngai to mai maya khati khop khan nu ma kan bi na sa ma se han chui zui tur om pakhat ma om hau lo kha
makkati hle mai ka ngai tu le thian thingkung lam han thlek chen le ka chak dewa chu wangania a han ti ta ka chuan a thian te po chuan e khai ani don tak mo chu tiang te chu kan ngai tu ana alut pha khau le nem ani don te take I han bi chin te reng ong miang an ti chuan ngo thlen dona kor rom thuk taka an thleng le ta a kam le lam nu an lo na china khan an han ding wangwanga Hrangkunga chuan chulai thingkung chu lon du mangreng tak ni in a hria a han lon chin ta nge ya ari nang che chuan thing sam te chu alo khok thar lam veu hlom mai ari nang che ani melin a reta riau maya an kalna omang tur po a chuidon thiam ta ruak mai a thian te chu ti khan nuai lama tang khan menon zui zel teu ka ha deuh huna menon chhok ve don ne ti ta ka chuan an ni po chuan a noi zon zela chuan an kal ve ta thingtang han ti tlian te po an munwala chui fu ti po re thiam khop mai thui fe mai a chui nu chuan wana chuan a ron thlak ve le ta an nu om dan te thingtang kle ka mo thing sam han khok emo te chu bi ulu hle tura a cha nu chuan a chuk san ta wana la chu thingkunga chuan ngai tu om lo tak alo ni bok nen a chui thiamin a chak zar boka an thleng thui rang kher mai tuna zet chuan Hrangkunga ngai dan po adang ta dai mai rammi ni in alo ngai hel to khania ma se tuna chuan mihring nge an ni tiaring tlat to ni chulai ngo chu thingkung in sikhup mai bok nen thing thei tan chuan harsalo takin alea kalmi lavin an kal thei don ti por thiam vek to ni ni tlak don sora chuan ngo po an pel tran ta dera ma se nu bi zui har satak deu wang chuan rena turbuk an sual ta zoka zalama chuan mai po na savak lo chuan an chepa an ti lai mai Hrangkunga chuan angai dan dik tak a han soi chuan a thian te po chuan an lo pom kher maya an khon hai tak chu an ni ring hau lova tin an mani ertu khwa an ni ngai aring bokani hatak an la thleng lo ni lo vek chuan an kallam han viau jok mai thebok thanem taka an zon lui wang khan an che chuak am bik lo mai theya chu wang chuan tuna an che chuak ve chu po ani thei ti chu Hrangkunga ngai dan ani atuk zing taka chuan anin pele ta thaploma zanlama khan tuk chuan tur an bol kep sa wangin an man molova munrem laia chuan tuk chuan chu an bar mai dor ani wana po chu phur tak chuan thingkung ma chuan a chui top na chuan a lon le ngal zata a han bi le wata a mu fu le ta chat mai renga an kal le ta zung mai fere san hun vera chuan wana chuan hei thing han pakai zel na tur po arem chang talave leilama khan nu an zong chin teu a han ti chuan an han bi chin vel chuan nu po chu an muta chat mai renga Hrangkunga an han en chin chuan an nu po a hlathar hle mai nimin lam nu mani melvia vina hria chulai chuan tuk thuan chuan bar tang hala reilo te a chuan an kal le tang hal thoya hei kan nu chu hi ala thar via maya thom po kan di mangai hle toang entiklai point phak theiren kan ni dona thom po chualo kan tum sham don ni oti in ma shwai tang hala an chak zar boka chafa khuna meu chuan an maluka chuan Hrangkunga chuan thoma heta hil renga zoi te hian a thian te chu han hrila chuta thom nei holo chuan an ve ta hala reilo te a chuan an piam mual kon rem lai chuan an mi te ngai mai chuan cha chhun an lo fak chu ni in an bul loka chuan vung zone chu a kut phuar chung le aka no saklat chuan an da cho e pa chuan an nui ham loma an zinga pakhat chuan khaile tuna chuan kan sal eli khum khwa to dorani I kho la khan an mu zo to om si lo chia thi to aria kan ngai to don che ni tuman an ron mu chuak to don lo che ni ti in anui huwa renga vung zone ra nula mel thala hleitling ani bok nen midang te po chuan a pon bi kara a chon ve lo langwar hai mai te chu chil thi ta lo chau chuan an lo thir dau hlom mai Hrangkunga te ho chuan chung ho chu mi panga te chu anin thla da le ti po an murenga him tok veu to ni in anin hria te po ni in alang chiang hle ani an tran mun tur le an be dan tu te chu zaijir chuan han hril hloma an wak dar ta sang mai
anin pe om vela chuan an ni ho thlamong taka vai bel pet wangwanga thingbul ngenga an thut ar lai chuan voile khata Hrangkunga chuan ron bo thutin an che man lo hlom kher mai an hriam hrei po an chu man ei lova ma se van le chhunkunga chuan an bitum ten an lo be let ve wang chuan an lo tukzal man ram thunga midang pathum te ro chu an la dam thunga ni Hrangkunga chuan khang ho ka phur ngal teu ti in asilai chuan tin ran reng mai a thian te chuan an phur thoi lama vung zone phur na te chu an phil sak thoi boka an rin ai tak chuan alo la chau chhelo hlau zoka Hrangkunga chuan nang ni hui khoi khuanga in di han ti chuan an ho tu pa ber ni om tak chuan thum chur hian lam zol khwa kan ni eng wanga kan hnung lama tanga min ron bengot nge in ni a han ti chur chura Hrangkunga chuan chu malama tanga in be ichak le ni mo a han ti chuan chu pa chuan ni Pasaltha kham le na hi min ma chon nga ma thule mi in ding lo lai che bengam in mel viau mai ti in anui su mai Hrangkunga chuan chu te taka ron ti boi tu le mei che chunga kut thlak ching mani nam pui ngai po robo du mi hring chu nuam sataka om tir chu tum lo hle ani wana a phurna ka han phel te khai avau pung chaw hi alo na em ni ti po theta cha ko ma lo ma le a han ti chuan wana chuan an phurna te chu ava phel tang hal wata Hrangkunga chuan an chem ngai kha perau Pasaltha in ti ve si sale ral ma che tum lo mei che ma in ti hoi sen ho hian khuwa an ti top thina nia kho eng mutlak reng po ni lo ve ti in aron pan nai ngal rok maya supa chuan I ma ding hi min the chiang lo ania nge milu som khai to Pasaltha kham le na ka ni hi khonge iti boilo top tur iti boi wangin pial rala ka han thon lut ngal tiang che naw cha hai ti pa chuan aron bo phengal puada chuti pa chuan a chem chu aron vai foin Hrangkung honga thoi ngal thuak mai ma se Hrangkunga chu alo e ora wang chuan aron vai fu phalo hlek chawani chuta anan veleta Hrangkunga chuan kan hun min khoral tir mai zongani khonge ti pa chuan a han zuang thuta ma se chem chu avai don amati in khamri na chuan alo in ve dan alo vai ve boka ma se Hrangkunga kan chem chu vai talo chuan khamri nan chem avai zo che chuan leya tumpa chuan a han vai tamai le khamri na lu chu alum sanghal dol mai lu nei lo chuan ding khur chur chura chuta malama chuan atlo thum ta dup mai chhunkunga le vom ai te chuan an ma ni mi man te chu hetiang mi hring hi dam reng tlak an ni leve ti pa chuan an chem chu vai ve papin mi pahni an phuar be te chu lu nei lo chuan an le thlom ta reng maya Hrangkunga chuan poithina po anei lem chuang lo an ti hain an ti mang ang rei ematin ani an thian te po an thiam om ve viau tho mai vung zone cha han biak chuan ani po chuan alang mel hriat hlom lo na chungin an khomi kwalte ani ti hriat nu chuan a thla po muang ve ta hoya an man dan te le an nu an chui fu theilo na turin an bein he sal he ti te po a soi ve nual mai Hrangkunga chon ole eng pone se kholama mang angin an omanga vung zone chung te pe chu an fanu thitoria ka ngain an ril ru a hre om rei lu tuk palange kholam thlen thoi apoi mo berin ka ria chu wang chon ti teu kholam arang thiang berin ipan thoi jok teu khai chanchin chu kong laka emo khuwa kan thlen huna emo kan la soi theilo ma han ti chuan a thian te po chuan ani tak alom ti in vung zone chu akal theilo te anan zota ani la chuan min ngai to reng su tuna chuan ngo chunga khan kan chol rei to ka thavar to nia ka kal theiru tuk to alo ti ve bok dan man mo rek tak chuan kholam chu an pan ve ta thuaya khuwa thim nu po chuan mei chen an kal zela an kal na tu vek ani bok awang chuan an kal po asot viawani ngo chung an re buka khan rei rote an sing leka wa trela chuan kal le ngalin vung zone po nula wang lai tak mai ani bok nen akal theile maya chang mel po voi khat ma atilang du bik reng lo ni Hrangkunga te ho po chuan mak an ti hel zoka an chuang rel ru viau zoka ni mi patha puang main akal ve char mai ni tlai lam zan ria kil hun lai vel chuan khuwa po anin paluta
mi re lai takani wang suan tu ma po chuan an lo mulem lova zoni ten po an thleng tareng mai Hrangkunga chon kong khar chu a han son tola e khai kha zan in bar bek ne bo kan lo lu tho te ang ti in an lu tangala an hunga chuna thian te chuan an ron zui lut loma chu tia tlang wa lo lu ta do chu an lo thlir thap loma chu ta le vung zoni a lo lu ve chuan le an chung ko mai chuan an tho suang mai nu ber phei chu a tering kher maya an tap rol nen an riteng tung mai an choi lai po an ei chun zom thei talo an fanu chu an ko ngoi mai ni an mit tui an tru hu zo me lo chu ani e ole kha zong kha tun chuma ta na Pasaltha Hrangkunga kan ron da thei te chu ani le ta e